min Ngaithlatu te chibai ule tuntuma chuan kan Huntawng mek Thimna this present darkness ti thu kan ngai thale dona he thu mizo tonga Letlingtu hi H.Vanlaldiki'n ani episode masa a khan bung sari na tanga bung kwana kan ngai tha a khata khan Aston khwa a thil chalo in thup ru atam ema wanga Aston Community Church Pastor lawm masa James Farrellan Pastor Hank Bush chu July mun chwa san ve mai tura thu aron thu te ten Bernice Krugerin Professor Langstrati chanchin shechiang tura Professor Albert Dara avammu thu te kan ngai thla ani kha ti chuan tun episode a hian bung som na atanga bung som pathum na thu te kan ngai thlavele don ani bung som na Pastor Hank zertomit lai khat chu Hank chuan me chepakhat in leng aneya chunu nen chona office zim te a chon in matonin an thu a chu me chepming chu Carmeni ani achezia changchuan athu tak mel hlea Pastor Hank ka hnena changa thuron ladu ni in a insoya chuti lai chuan Mary chu alo luta an bula chuan ron thuve ta a Carmeni chuan mani chawa khosa hi kania karin danin hetia kamal em wang hi aniang omak tak tak te hi ka hriat ring thin ni a hanti a ohriat thin ngai thlani om tak hian a han ngoi de wang wanga hetiang lam chi hi chu Hankale Mary te chuan an lo ton photo awangin makpo anti te chiam lo Hanka chuan eng onge isiata eng thilnge aron soi thin ti ina zota Carmeni chuan a ophoya changchuan Spain emo Italy ramachang emo a local ni in karing a tong chu hriata hadam thlakin ngai thlaka nuam hle a chubaka ngai zonga tan min som renga ati lai chuan phone ron ri a Mary chu chang turin a thovata Hanka chuan local le wat turin a shila Mary akal liam chi ati chuan Carmeni chuan Hanka chu avwan wata ma se Hanka chuan akut chu ala thuaya heng o ishiat te hi engtika nge ishiat masak ber ti ina zota Carmeni chuan Astona ka local nu inani ka pasalin min chua san nu in heta hian bulchan thale turin ka lokala ma se kamal em ani a hanti deuh wanga Hanka chuan ani le enge an ron soi masak ber engtin nge an ron in mel hriat tir che ti ina zot le a kamal mani Hank kamal ngoi hiang ka insha a helai karon thleng chawa ka pasal jima o ang deuh chu kan shele ngala ishiat angin ka pasal ate an ngoi dewa Hanka chuan soizel ro alotia Carmeni chuan ka pasal o tak tak emokatia engtin nge ama umsi lova min ron biak thei ti po ka sha thiam lo ma se kanin benge si chumi zan chu kabula mana chak thu te min shila lung chemel tak hian hlim om tak chu ani atia Hanka chuan amakhle tak mai a alotia Carmeni chuan Pastor ka thu soi chu I oi ka be se reng ani I chanchin ka hriat danin mi khongai thei tak ini si a atia Hanka chuan kan mi ton a zirte po ani ve bokang chu ati lai chuan Carmeni chuan Hanka kut chu aron vuan le thina Hanka chuan aning ru hle to na in a thei to patnem tum chuan a bezela Carmeni chuan Hank vo in kan man dan hi nuam ka ti zong takani atia Hanka chuan ni karle lama te I local le zo kani ang chu voina tan chuan tokri phot se a tha ang atia Carmeni chuan ni kan pahnia hun te kan nei le thei don chuan alom om ngotang Hank thil nang po shel tur che ka nei chewania atia aril ru in Hanka chuan angai zong ve ta ni nge in a hria a chevel po chu a phur hleya Carmeni chuan ani le tunkar chu in ngai to nan mangila hlim takin kan la in hmule ang chu ti chungin a thota a Mary po aron lut ve ta chi a Mary chuan o I ho mai doni lo atia Carmeni chuan aro pui khop mai Mary ti chungin Hanka kut chu a han vuan deuh ngata a chuak ta a chua nu chuan Mary chuan Hank ka ngai na zong ani hau lo mai atia Hanka chuan me chena mai lo takani ang nakina kan la hre zelang chu atia Marshal office lama ve thung chuan Marshal le Bernice chu do kan pakhat kilin an thuduna Bernice chuan
lehkhabu pakhat phorpa chuan hei hi langstratin azir lai te hnena azir tir thin pakhat chu ani Albert Daran min pek ani hi ti pa in Marshall chu apea Marshall chuan han keva heng hi mo ni kan mi swal nu chuan alo zir tir thin khonge in en chin ti ang ti in an keva pathian nu te nena in mel sha tirna doi vai mishing te pathian na doi thiam na le them thiam na dam doi dang lam thuruk doi thiam hla cham pual le serle sang ti dan mangte ate Marshall chuan ehe awamak te ngai vele adang zel hi in en ti ang atia an en le chuan I chung lam eng kalkung I Thlarau veng tu le kai shwai tu che mu dan rilru taksa le Thlarau le ngai to na in rem tir dan hun kal to le lo la om tur ngai to a tun hun lim taka man dan atira chuan pathian nuwa oma ti te alo nia Marshall chuan e khai awamak ngai vele ama langstrati ani lek ta veang atia Marshall vek chuan hetiang thil te chu a oi po an oim ni le mi po hian an va soidar lo zok ve atia Bernice chuan aruk te in an zir thin reng ani dara po in zirlai te thengel pal alak ve mai chawania atia Marshall chuan khang thil te kha ka fanu chuan a zir ve nge om siale atia Bernice chuan Marshall heng langstrati three shwai te ming hi han ente mi poimo tak te an nitla da sin pahni hi chu college IO tham khop an nia a chen chu college ram nei tu te sumlam khoi tu ho tu pa te district pumpui rural tu te kan shat angin reverend za om tak te an nitla da sin atia Marshall chuan tuna chuan omzia anei chan don ta khop mai ama yanga hi chuan langstrati hi shelo om takina in soitlat nia mole ani le tet harmela chanchin hi isha chiang dewem ti ina zota chiang thokhate a chhuana chan hi mingchiat na engemu anei wangni inan soya ma se ma chona phana sate asin ibyak du chuan hei a phone number po ka ne asin ti in Bernice chuan le khathem hi Marshall chu apea zirtop ni ania pastor thar an thlan thatni ani awangin hengkatenu pa po chuan ma taka chon eya merin thlenga selzo chuan pathian hena chungchain engkim chu akuta an hlana cholni in khom tur ai ma in mi puyan phur zok emoti turin an lo thleng ma hlom hle maya bramela le annuayan hotu pakhat samtar na rapo kadilak karin an lo kala athleng ma polan ni John Coleman le anupui Patricia ipo an lo thlenga hemite nu pa hi he ko shana ron loi thar an nia ko shan lian zo kal sanin heta hian an ron loi ani an nu pa hian hang ka hi an du hlea zep po an zep heklo chuwanga he ko shana ron loi ta hi an ni renga heti lai hian ramhwai ho te chubiak in chung le a che vela chon anin zar pharna sa hle to a an ho tu pa Lucia sapo a oma he in thlana hian an tling lawang ti an hlau hle a an kalkwal ton sek maya hlawak lawa tang chuan vantir ko saina le a thian te pahni chuan an lo thlir ve renga an ho tu pa thu pe ka wangin ramhwai ho chubiak in chunga lu ve chu phal ania ma sengun takin an chezia an en thareng ani ramhwai ho tulian baal rafara po in hlataka tangin a ho te chezia chu alo ngai chang reng boka Lucia san John Coleman te nu pa mu chuan a thinarim kher mai hemite nu pa hi in thentir le ti chiat tumin thupe ka lo chhuwa to a ma se hang bu shahi ron panin athu soite ngai thla in pathiana chak tharna an nei ta hlau zoka an lom hle nge ni him taka an ron thlen theinan vantir ko ten an ron veng le ta ngala a thinan tirim hlur maya vantir ko po an tam hle ani ti Lucia san a mu chuan a thinarim kher mai an ma ni chu awapana khoilama changin nge in local vak le henglaya hian ka mungai si lo chewa atia mithar deu chimona chuan Lucia sa chu a en reng ringota Lucia sa chuan tungei ming atia chimona chuan chang lovin a en reng ringota tunge I ming a hantinun le a ma se a shil du chuang lo Lucia sa chuan bengong ni mo nge tong theilo zok I adewem ni ati ta shek maya midang ti boy tur zongin an boy hle a Bramela chu chairman turani angin pulpita achua tana hun don to e ti ina han awa mi pui chu an ngoi thupa
vantir ko som le pakhat lai chu in chunga chuan an om man to a tris kala le crionia te po an oma gailo po alian boka a thukwa umaya ramhwai ho chuan engtin ma an ron tilem lo vantir ko te chuan enge mo soin ramhwai khosik na thlen tu in kolmen ate dana tum dan le a hlo cham dan te chu an soya bramela chuan pulpita tang chuan mi somnga rwal vel thu khom chu a ena avot mu tur zat chu a chhiar ru neu newa ama le hangka an buk don chu ania atling tur zok hria thiam harsa ati hlea bramela chu adinga zan ina helai muna in thlang tura in local khoma wangin in chunga lawm thu ka soya hetiang thil hi kalo be sei pha hau lova ama ero chu pathian thil tum chu keini dan rualani lova ti puiklin nge hi kan bat thewani chu wangin zan ina hian thil thaber tur chu kan ngai tu anga yani ole pathian hena ka han tong trai ange ti in do takina han tong trai ta a tong trai zo chuan he in khom kan ko na chan ber chu mitin ten zalen takle rilru in hong taka pastor hang ka chungchang kan soi ho theinan ania tin kanin khom chu pastor thar tur thlangin kan ti top don ani hemi chungchanga hian kan zawain pathian kan ron theu ka du'a ole tuna chuan thu soidu nei tan hun toy te kan honganga minute thumvel chau soiturani angti in hankale merite chu a han mela kan pastor hian soi masa sela acha ang ti chuan min chhuwa sananga zalen taka soi hona kan nei thei donani ati a mary chuan hangka kut chu a han mer saka ti chuan hangka chuan pulpit lam chu apanta a mi pui chu enina han hoi kwala chuta chia chuan an zawaya alo mangai zia a in she chuak chawani a then te chuan an huat mel hle a then te ero chuan a thil tor chu poyan lo ti pui mel hle an om huna an lo tong trai pui mol mol boka ti chuan reivak lo tong trai nu chuan thu chu a soi chan ta a helai do kan thiang hlima din hi ro pui ka ti in kalom boka pathian in mo phurna min pek hitlan san har sa ka ti ema wangin in ma a kaloding ta ani helaya hian keima in chan le in veng tura ronding kanilo ti hi ka soidu ani pathian thu ilo chiarang uti in timothea thon ni bungli chang khata changa changa thu a chiara kan za in pathian thu kan zom thei ang to kin izom zelang u keima bi ka chuan chanchin tha ka shil lo chuan mang angin min omti ro tia tirko polan asoi kha ka thu puyani pathian thu kan do chuan keima ni kanin ti chhemai mayani in zawai hian ka hmangai em chewa in berampu ni a in chumamo pek cheu hi pathian min ko na ni in ka hria pathian in min ko na atang hian kirle ka tum lova a chanchin thashil turin ka in pe rengani chutiang mi chu in pastor du zong ani chuan zan ina hian min hria tir theyanga tin in du lo zong ani po in chu ka shechak em ani in zawain ka hmangai takzet chewa pathian in thil thaber ber apek cheu ka du sak vek bok chewa chu zong chu ka soi thei ni ro se ti in hankale mary chu an chuak ta a hankale mary chuak ta chu vantir ko crionia le triskala te chuan an zuya ramhwai ho tu pakhat lucia sa chuan huat mel zetin alo en renga vantir ko gailo chuan a thian te hnena zote a omlo lain chai chim ti anin fiam chin atia bramela chu aloding chuaka tona chuan mi pui lama tanga thu soi hun kan honganga toite te a soi turani ang heta tanga hria ta ol samnan inban han phar ula atha ange ole sama khan han soi masa sela atha ang atia sam turner chu aloding chuaka itilom ome alf ke hi kanupui heleni nen hian min she chiang em vekin karinga he ko shana hian kum som thum vel kan lo loi ve to a he ko shan hiril ru takin kan hmangai tak mewa thu han soi vak tur po ka shelo kami zia po in sha a thei ang to kanun dan di kanun tum mi kani tin zan ina hian ka thinarim viau bokani a chan po kan chian thatak lu stanley a aron tel velova a chan po kan shevek ome ani kha kan ko shana mi tangkai takani a mi zong zong in an ngai na bok ama ero chu hepa hank bu shahian rorel tu emo inti in ko shana changina not chuak ta ani kha
Lu Stanley a hi miswal chuni se ti ming chiat mana hang ka hi akhing nge yang ma se miril ru thatakani awangin eng a soilawani tunma a Aston khopui hlim omzia te kha kan ko shan la anuam em boxi tuna la heti hiang kan boy zo vek ta si a heng zong hi hang ka wang vekani khatiang hun thatak kha kan nei le theinan I be thewang u ti inaron soya John Coleman a alodinga pazak zum takani awangin athu soizong te chuan akuta khur deuh dara hoi chuak vak lovin heti hian a soya engma hi ka soi ve vak ngai lova helai din po hi ka she hle ma se hang bu sha hi chu pathian mi dik tak ni in ka shia akal bo hi ka du lo takzet ani kanupui Patricia inena kan loina masa khan engma cho kan mulova pathian kan ngai ema chungzong chu heta hian mu in kanin sia tin Lu Stanley an no chua kha chu tu ti big ma ni lovin kan zawaya thutluk na ani kha hang ka hian tuma thleibik anei lo ti ka sia ani ti in a thuta a thut vele anupui Patricia I chuan akuta lo wan wata iti thalu tuk alo tia Bramila aloding le a tuna chuan kan ko shan secretary Gordon Mayer ilo som le phot te ang atia Gordon Mayer chu alodinga ko shan lehkhabu poimo tenen pulpita avalon ta a zan ina hian thil pani soidu ka nei pakhatna atan chuan poisa chungchang ani kan tholom te hi thlatam takkal ta tangkhan atla hniam na sa hleya chuti chung chuan kan sum manna te chu atam tul boka engdang wang ni lovin poisa kan tla chamta ane achan po ke chuan ka chiang khop mai kan pastor hi in la du le du lo zan ina hian ngun takin ngai to ro u apani na atan chuan kan pastor tur kan thlan ma a kan committee ya khan ke ngei po katela he Hank Bush hi tuman kan recommend lova engemo awangin ani kha atling ringut mai ani adik lo zo kan lo thlang tlinga kan boy pha ta ani hi atopna atan chuan thil kan lo ti swal pala tuna hian I siam thale ang u ti in kanin somani ti in a thuta a darkar ni zet an soi ho nu chuan an mong te po alo khamta a ale lam chu an tangna sadun hleya mi puilam chu in thlang to ang uti in an ritamur mura bramela chu ballot paper kingin aloding chuaka hei hi ballot paper ani a kan pastor hi kan la du ani chuan o ti zia turani a kan du to lawani chuan ai ti zia mai turani atia chuti lai chuan vantir ko te chu an lo ti tia mota chuan chimona hnena hang ka hian vote nei to ka ngem atia chimona chuan ka she chiang chi alo tia mota vek chuan chu atlamai thei ti na emni ti in hlawthong mel takina zot le a chimona chuan ka she chi alawani ringtu te tong trai an om han be sei photila ta la po hi khonge mo omle atia chuti lai chuan gailo chu biak in kil khata athu a ramhuai ama lo en reng tu te chu alo mil ve chara ramhuai chen khatte chuan miten engtin nge an zia ti hmu tumin an bi kwala an nui then thowa an chalte an ti chuar vela an chhia te an lo bora bramila chuan ole thianghlim takati ani theinan lelam pol ve atangin pakhat ve lo chuak sela vote hi han chhiar sela atha ang atia ti chuan o lama tangin John Coleman ai lama tangin Gordon Mayer te an lo chuaka vote an la khom chu a chhiar na tur lam an pan puita a ramhuai ho chu atling zok hriat chakin an lo phusup sup to a gailo a po chu a thutna kila tangin a lo chuak ve a aril ru chuan anin thlandan chu athiang hlim don hle ina sia a chuti lai chuan Lucia sa chu a omna ceiling atang chuan a lo chuka gailo chu room dewa mel chungin akila khan wa thule ro atia gailo chuan an vote share like endu ani atia Lucia sa chuan ichian te kati angin katan chhum mok mai tur che ania ti ina wawa gailo chuan zam hau lovin hantum chin la alo ti du chawa an vote share tur chu vantir ko gailo chuan a en renga Gordon Mayer chuan a chhiar masazoka a chhiara piang chu John Coleman chu a pe chhong zela ma se akuta chuan lekha then khat chu a thepruta a ramhuai ho chuan hnai fe atangin an lo hwal tuau boka chutia Gordon Mayer an vote chen khat a thebru lai chu vantir ko gailo chuan a lo mu in akut chu a han khoi sakta zawa chutia ati vele chuan ramhuai ho chuan gailo kut chu an lo ham saka
gailo po chuan a kut chu a lavata thinrem fe hian ramhuai ho khoi tum chuan a han ma chon ve ta a ma se ta la thupe kha a she chhuaka a insum le ta shama ramhuai pakhat ne na chuan tunge I hming atia chu ramhuai chuan bumtua ti in a lo changa gailo chuan ichet dana tangkhan bumtua ni omreng ni hi ti chungin akillam chu apan san le ta a vantir ko gailoan awa khoya wang chuan Gordon Mayer chuan lekha chu athlawa chu kolme na chuan alo mu a kha lekha iti tlapalania damdap hian ati a Mayer chuan ngoi rangin a chhar le a vote chu an chhiar zota a ma se Mayer chuan chhiar non le adu ta thlata an han chhiar non le a ma se angai rengani te chuan Bramela hna an peta a Bramela chuan a han ena a room hala akut thlante chu romol hian a shumol mula mi puilam chu hoin ole vote chu a inzat chi ani hi tuna hian kan kaushan ma khuwa ani ti sia ila thutluk na fel tak isiam nge yang u kan ti sual le chuan a poi hle yang ti sia ila reilo te cholin han in ngai tu a fim ula ti chuan kan chhun zom le don nia atia Bramela thu soilai chuan ramhuai pahni te chu an omanuam lo khermai ko thler chaklama chuan nu upato tak pahni te chu biak in lampanin an local ve chuni in pakhat chuan tianga hola a mela chuan adam lo ti a hriat hle a thian nu chuan a kaya muangchang hian an local bewa ramhuai pakhat chuan tiang hol zo khu dastari ani lo mo ti in a thian pa azota a thian pa chuan ani ngei khu ngatingi a ama lo boy pui tur kha kanin ruat ni lom ni a thian nu khu tunge monile lung oi lo fe hian ati a ramhuai pakhat chuan a thian nu khu ka hriat zong ani hau lo atia nu pahni te chuan biak in kailon an ron thlenga rabi khat lek po hupur om takani atiang rin chanin an ron in kai bewa bathlar chu an ron thleng ta a thian nu chuan ente pathianin heichen hi ashwai che a alom omhle mai tuna po a en kolina veng zelang che atia ramhuai damlo na thlen tu chuan angun nam vai chungin edit dastari hi athwa ka thisen zam ti cha angai ani hi ti chungin angun nam chuan a han hema ma se thir ang maya sakani engma ati thei ha ulo dastari chu him takin biak in chunga aluta a ramhuai chuan a hne lo hle ani ti a insia in vanram sipaite a han tiringuta dastari ama a alo lu ta mu chuan Bramela chu alom lo kher mai hei zit chu katlak pha na turani nge yang atiril ruwa ti chuan mi te chu an han thu khom le ta a vantir ko te chu an phur hlom to kher mai tala achak don nge ye antia chimona chuan hetiang huna te hi chuan tala po hiron lan ve to om takalom mole a hantia gailo chuan ngoite kan captain hi chu film khur thei deuh mai ania tuna po hiana om mai lawang atia Bramela chu angoi renga he in thlan na hi adu anga akal lo chuan langstrati thinrim mel tur chu angai to a hu phurlok le maya phurlo deuh hiana ron ding chuaka ole tuna chuan vote thlak non le to ang u a hanti a chutia anre thiap lai chuan kongkhar lama tangin thom dang alo om le ta mi zong chuan kongkhar lam an en thup to a Lu Stanley a local chuni in mi te chu chibayaron buk pheimol mula thutna hnung lama chuna thu ve ta a Gordon Mayer chuan midang an local bel le hlavin rang fe hian I thlak to ang u atia lekha an han sema Bramela chuan Lu Stanley chu an pek maya hlau hle a hnunga thu Lu Stanley so in pek mayange a han te shama vote chhiar hun le ta a chhiar tu ngai bok khan an chhiar le a ramhuai ho chuan hnai fe an lo thlira vantir ko ten ngun takin an lo thlir reng boka mi puilam po in thode de pin an lo thlir ve boka Mayer le kolmen ate chu anin mel hnai dun hle mai an chhiar zo nu chuan ngun takin an chhiar non le a result chu lekha thema ziakin Bramela chu an pe a an thutna laman panta a Bramela o chu a khur deuh dara in thunun tum takin a o han thiana ole acha e kan pastor chu ala omri don ani hi a hanti a o ti ho chu hlimin an nui sanga ai ti ho ero chu chhuat tumin an tho wai thunga mi chen khatte ero chuan alf vote engzatin nge an lo tia alf Bramela chuan
a inziak lo atia Gordon Mayer a chuan phur lo fe hian somni paruk le somni pariat ani atia chumi pa chuan Lu Stanley a chu a han en pheya ma se alo om to hau lova bung som pakhat na in thlan result a buaina in thlan result an puang zo chu vantir ko tala saina le an thian then khatte chuan thil puak a omta emo an ti hiala ramhoi ho thin rim le lung oilo chu an beng cheng ngei mai an teringin an ribur burmaya tala chuan zan in chu ramhoi ho thin rim an chen a sangotang atia chuti lai chuan gailo le chimona chu in thlan result shil turin tala hena an ron thleng che a mota chuan vote ni la in ani atia tala chuan nui chungin a thana sa ani chu atia chimona chuan sha thiam lo mel zet hian Lu Stanley a kha Lu Stanley an ani tak takamo atia tala chuan ni e kha Lu Stanley ani kha edit dasteri ka shwai thlena tang khan mondanga kalakal sun reng lo atia gailo chuan pathian Thlarau thiang hlimin na thok takzet ani ti ka she chiang ta atia tala chuan dasteri hi him takini shwai hole ang u ama veng tur in ruat ula in na a theu bur le ro u zan in phei chuan Thlarau sual thin rimin khop uyan fang nge yang atia tala soi ang chi ani chumi zan chuan khopui chu in sual le thil ruk le buaina hlirani chen khatin karan ruwa in sual le in hau thom nen limna o renga om lawani zan rei to taka chuan lang strategy chu khuma amua in ngai sakna khovel le she om in kara a om ni berina in sha a leta a ke te chuan bang chu atlo a hiat tok maya pindan chunga chuan apai chuanga a han tlule thlor thin orap thlak le mak tak te sakol le mei alte thesen puak ke thom ni om tak te a she thina Thlarau sual ho mit chuan ama ron en ni in a sha a an tho kat rim chetak ang mai te a sha a tin siam pui te chuan a shoka rekin an tham nok reng boka an ho tu pa a thin rimani hlo cham ti hi a thluaka chuan a ri tlut maya bramela a hlo cham nang po I hlo cham a thianga nang po I thiang ti te hi abenga chuan a ron ri tlut maya taksa chakle shol tak hian ron soi sa shep ni ina in chia a chemte a lo king renga chu chuan a kut chu a in zaya thisen chu chhuata aluang zu ya telephone a ron ri a chemte ken lai chu a thlauta a thinrim tak o hi a chele ta a phone chu avala a ma se a ri reng thova chuta ring zet hian kati hlo cham lowang che min kal san ro ti ina au vaka phone ri chu are chuang lo ale lama chuan bramela chuan phone chu a keng renga lang strategy chu a lo ani om mangi atiril ruwa an pastor thlan chungchang han ngai to a an thil ro man chu ti khotlai ani le ta a lang strategy chu alom lo hle in a ring ani khuma chona bok thlopa beidon na mang an na le tlan chiat du na te ina khata mani in ti hlum mai du na te chu anei ruma in rin ni tu kani a marshal chu chauka a oma secretary ala nei lawa wangin chanchin buwa chhuat tur le kha te chu a en fel vela anupui ke ti bazar kal chu alo hoa until leina ber dor nei tu Joe le Angelina itenu pa chuan achan engma soilovin andor an shal soka Aston an lo chwa san topani ti asoya tu man an kalbo chan le an kalna turpo an shelo chuta Sandy chu lo tong chhuakin he Aston khopuya hian thilmak tak a thleng me kani achan le wangpo ko soi thiam lo he khopuya mi reng hi an chezia adang lamin amak sot em vekani arontia marshal chuan Clarion editor masa Ted Harmela phone number chu ala chhuaka abeta ngala hello Ted Harmela aniem ahantia oh Ted Harmela kani e tunge ni le ti inaron changa Marshal Hogana Clarion editor tharkani ti in Marshal chona han in milshia tira teta chuan o nangini mo engkhil nge ni ta aronti a Marshal chuan Bernice Kruger hi isya em kha tuna hian ka hna min pui turin ka roi me ka ati a
shia ala omrenga ni mo alai zon no chanchin lamte kha shia chu anei to em ti in te ta chona ron zot le ta marshal a chuan chulam chu engma kan soidun ngai lova engma tun din hmuna chuan ka shiat puilo ti in a changa te ta chuan ani le chanchin bulam te in latluang zelem ti in a zota marshal a chuan an office lamte an chanchin busem dar chungchang te a shil nu chuan a secretary edi in a chua san thu a shil buka marshal a chuan ka fanu po college a akal vea professor fingle thiam tak an nei ani ome ti in a shil le a te ta chuan lang stratimo ngai dan danglam tak nei kha emni ti in a zot ngala marshal a chuan a chanchin ishe reng reng em ti in a zot ngala te ta chuan a chanchin enge ishiat du atia marshal a chuan ka fanu sandy hian ngai dan dang dai tak tak aron hon china hetiang ngai dan lo fa tu chu apian le murna te a le khazerna te po shia ta chak umalom le athil shiat ang hi the dar atum na sa anilom ni atia te ta chuan engtia the dar mo alo ti he hoa marshal a chuan nasa takin mi ti azir pui china nilom ni alf bramela te pingston atele ati lai chuan Dolores Pingston amo te ta chuan alo ti a oni college ho tu te zinga mi Brandon ate Eugene Baylor ate ati lai chuan te ta chuan Marshall enge isha du ber chu ti ina zot le a Marshall a chuan te kalausia danin heng chanchin vel hi isha chiang hle ani lom ni ati a te ta chuan Marshall engma ka she ve reng reng lo ati tlata Marshall a chuan lang stratinen voi khatma inin mu hau lo mo ti ina zot le a te ta chu angoi wang wanga tuinge shil che ati tangi nge a Marshall a chuan kan she chuak ve mai ani ati ringota te ta chu a han ngoi le dewa Marshall a engber chumo ishiat du ati le a Marshall a chuan han soiber turpo ka she chuang lo heng thilvel hian rim anei tlaten ka shia a eng ang fakau nge ni reng reng atia te ta chuan she mel deuh hian eng thil nge ani chu ka shia alom unau pa minron be pop lo zok la kawati em chanchin bumi inia ni zel ila du chuan hebak hi isoi to lo te ang itlak chiat mu kher hi ka du lawasin atia Marshal a chuan soizel te laklo deuh hian min kalsan te su atia te ta chuan kalsan che ka tumpo ani lo thil then khat soi thiang lo le soi chi lo a omzo ka ni atia Marshal a chuan ka she thiam alom ma se poilo soi thoro atia te ta chuan ni lo Marshal I she thiam lo ani min ngai tharo tuna hian enge isha chwa to phei chu ka shelo engpo ni se chung zong zong chu thei ngil vekla phumbo vekro he thil ni lo thil dang boy pui zok ang che ati ta daya Marshal a chuan enge mu isoite du chule ati du leka te ta chuan Marshal tuna ka soitur hi ngai poimo ang che itana thale tangkai tur ka shilang che ke hi chanchin shiat nan min ron mang to mi alola tin lang strategy thei ngilla a chanchin lo shiat le hai chwa to zong zong tenen chanchin bumi ini angin ka soilo ang hlirin I omang ti zong ka ring ma se ngai tharo Marshal warning chiang tok ka peang che ti su ti hi ani mai atia Marshal a chuan engtin ma chang lawa te ta bok chuan Marshal min ngai thla em atia Marshal a chuan heti hi ga ni to a engtin nge ka kalsan thei to ang atia te ta chuan nupui ne ya fanunen inupui fanau te hi ngai to ta che nangma po in ngai to ro chuti lo chuan midang angbuk khan I omve da ange atia Marshal a chuan midang ti chu engi omzia ti ina zota te ta chuan engma ka shelo lang strati ka shelowa nangpo ka shelo che khalai muna khan ka to bok heklo atia chongtir le shram tumin Marshal a chuan tet har satna inei ani mo atia teta chuan engdanga chang lovin ithil buai puilai khachol sanvat ro atia phone chu ada ta mi a edit dasteri chu Peter za tak China Rama missionary lo thok to china ni a kumsom thumlai alo mei thai to a anbiak ina tanga hlawak lova achenga akum somriat na amang me kani awak chuak wak to ngai lova a pension lo
tle ma mu chu ringin a khosa ve tok ani hang kale Mary te chu edit dastari ina chon an valenga dastari chon thingpuite alo lum saka anti ti hova pidastari chuan in lo leng chu alom om hle mai tunlai chu ka khua a harin ka thla abar thin em maya achang hi chuan pathian hi dem mai te ol ka ti hial thin amai ro chu hetianga thabar reng amin omti reng hi chu karing to lo ami te kong bum bole harsa atanga chan chhuwa dan le chung harsat na te po chu ami te ta namal somna achantir dan hi athiam khopa atia hang ka chuan ngun takalo ngai thla chung chuan karil ru ati mek lai chuan dastari chuan lo pot chatin ka she thiama lom hang heta ilo om hi ti swal pal ani reng lo chutiang zong chuan ngai to reng su heta hian lo om lo la chu pathian hian nangma manga a na tho te hi a thok thei don lo ti na ani don a sin atia Mary chuan vot wang khan aril ruan nol dewa alo tia dastari chuan nui deuh sang chung hian lalpa hian ko shan hi siam thar le atum ni in ka sia amai ro chu harsat na chi sang po alo la omanga mi chen khat po hlo ala tul mai the ingpo lo thleng se beidong hau su ang che nget taka oma tulani hi ti in lo fuya dastari vek chuan thil pakhat chu nizan in khom na ka local ve mai kha makkati top theilawani kadam lo na saviawa setanan mintina ani thopo ka tho theilawa ka chaw ema ma se min ron shwai tamiau si a min shwai tu kha lalpa kut ngei ni in ka sia akutin min kaya karon thleng phei ve ta ani vot khat chau ka nei ro kha chu ka du khop lo khop mai atia hang ka chuan ani le vot khat dang kha khoyami nge nia irin ti ina zota rang fashion hian Mary chuan lu stanley chu ani theilo shimang alo tia dastari chuan ningut love lalpa thil ti dan hi kan shiat phak ani kher hleinem kha thile ro kha chu shiat a chak omngot mai ti ro kan la she chuak mai theya kan shelo hlen po ani mai theya engpo ni se pathian kuta kanin ngat top mai turani ati a hang ka chuan mi puizat ve in min thlop lo chuan adik theilawang a thilmak taki ro chu an pastor du lo an thlop le tlat si hi ani ati a dastari chuan kamu manglama hian vantir ko hi ka mu zen ngai lova ka mu chang hi chuan pathian ramta na be atol zwal lai hi ani chin tunlai tak hian ka mule ta fo maya chanla ka tul hle ni in ka sia ka Thlarau hian tunlai hian buaina enge mu hi atok thina nangni po inni ve tho ka ringani ati a hang ka chuan manzana anchunga thil thleng mak tak kha ashe chuak zuka dastari hena chuna shil ta veka dastari chuan ani tak chu khamizan khan ke po thil mak tak ka to ka sin ka pasal nen China rama kan omlain nu pakhat kan vatlo a chunu churam huai pai ania min hohle ti po ka sia a an chhia te min lo na samaya kan chhuak ka konga kan kallai chuan na men lo hian ka lu chu a heita a chutiang chia chu manzan khan ka to kani tukver bula khan dingin muttumin kakala kalu chu aron haile ta thut maya katlu thel nge China rama kalu haidan nen khan a in ang che ani ati a Mary chuan ti chuan eng tin nge ni ta zel alo ti a dasri chuan ka tong taya kalbo turin iswa mingin ka hawa are vele mai atia hang ka chuan chu ramhwai ni ininga yani mo atia dasri chuan oni e helai vela hian ramhwai maktak tak an oma pathianin na a han thok tur hi an ngai theilawani ati a Mary chuan dastari hena chuan imu manga vantir ko imu te chu eng ang mel pungi an ni ti ina zota dastari chuan lian tak tak le mel thatak tak an ni thomno eng moi tak tak hi an ha a thla an nei vek boka ngun na man pai vek bok hang kalam chu hoin kamu manga chuan nangma hi kalo mu che a pulpita dingin pathian thu ilo soya vantir ko pakhathi inunga dingin a thla chuan alo hlia khu che a chu angel chu kalam lo hoin hepa tan hian tong trai ro min lo tia atia lommel takhian hang ka chuan katan ilo tong trai chin ti reng kalo she hleinem atia dastari chuan tunlai hian midang te ta na tong trai a hun takzet ani karin danin boruak a in thlak me kani hang pathian reng to dik tak tan pui tu imamo tong trai pui ngai na sa hle a nangma pu I tong trai na sa hle turani ti ina fuya ti chuan an tong trai ta a
pathian Thlarau thianghlim ompuina an chang ngei ti chu an hre chiang tlang khop mai hengkarin na ron chak zual ta sota mu chuan Mary chu alom le zual hle a anin thanzan chuan ramhuai ho thin rim chu anin shithla a Aston khopui chu an shot kwal vela boina na satak an siama khopui chu an thu hnuaya a ngei theinan ro manna chi sang an siama an ho tu pa baal rafara chuan tuna chuan engkim ka hre thiam ta Marshall Hogan chu kan hne tari lo chu ani a he Aston khopui aron lu na chanpo hi thil dang te chiam ani hau lawang keima ni min do tura fing takarem ruat tu omani hang bu chala atling le boxi Aston Community Church la atlu chhei boxi lo tuna zet zong vanram sipai te chuan an ngun nam vain min nui so ta ani hi heng zong hi ta lawang ani ta la na tho vek ani achak na hi ngun nam wang ani lo pathian mi thiang hlim ani wang ani a khoi lai emo a mi tu te emo lo tong trai reng wang te hi ani bok ti in a room chura chu thuan sia chona hote chu hlavin an khura an chunga atwan wak mayang ti an hlawani arafara chuan ramhuai cher deuh thei thoi fin vervek melzet en pa chuan hangka ona tur thang chu I buat sai to em atia chu ramhuai chuan buat sai to e ba al rafar atia ani le Marshall ati cheturin engtin nge ma in lak ti in ba al rafar chuan a zot le a chu ramhuai vek chuan Marshall hi chuan anupui hi aring khopa an chung kwa ti chetur chuan annu pakar hi ti chhia ila kan hlotling ma berang chuba ka afanu po kan kuta a omto atia bung som pani na Sandy akir le Sandy le show na chuan thingna chor no hring ngal te chu hlim takin an thlir duna an thutna hmun hi an college campus chunga Sandy hmun ngai na bi kani chulai hmuna a omto chuan an chung ko boina tele amimal harsat na te chu theingil vek hialin a insia ani shona chuan khovela thil siam zong te anin rem thlap mai hi chu amak ngut mai te ro entirnan thingzara sawa te chengin ara te an eya keini a hlima nuam ti takin kan thua atia chutiang khovela thil siam engkim a in rem thlup thu te chu Sandy ril rem zong tak mai ani a chutiang remna chu du in anuna tui hal thin reng ani Sandy chuan ani le thil reng te hi loin me rem ta vek lo se engtin nge ni ang ti in alo zot thuaya shona chuan Sandy he khovela hian engma in rem lo reng a om hleinem apoi berzo ke ro chu mishingten heng thil sia chhuana chang kan shelo hi ani ti in alo changa Sandy chuan ani le ka chung te ne na kan harsat na hi engtin nge isoi fia don ti ina zot le a shona chuan tuma inin ngai chang lova indik lo thewani ka soi angkhan he khovel hi chu adikin a felvel thlapasin kan zawai hian manro in anga siam kan ni a chuwangin kanin rem vek turani khovel nen hian kan in rem turani kati na ani chu kan theilo ani chuan keima nia diklo engemo a omti na ani mai atia Sandy chuan adik chi ang ma se kan boina ber chu kan chung ko a hian dik berni kanin chu theu hi ani ber mai atia shona chuan ka she thiam khop mai chu diang din mun chu ke po kalo pal tlang to alom atia Sandy chuan chu tiang har satna te chu engtin nge isut tlang dan min han shil ve te atia shona chuan soifia thiam har khop mai apoimo bera ro chu khovel thil engkim mai hi pomzam thiam vekla chutiang I buaina neu te chu abo vek mayang atia Sandy chuan chutianga om thei chu ka chak hle mai atia shona chuan Sandy ku chu duat taka chul heu chungin a har sa hleinem Sandy keima ni ngei po hi khovel peng pakhat kan nia a peng le atak chu a inpum khat ngei tura lawm atia Sandy chuan ithil soi hi katan chuan sia thiam har sa hle mai ke chu Christian school atanga zer chuak kania isoi ang chu ka shengai tlat lo atia shona chuan chung in skula in zir thin chu sa khothil mai aniang te ro ti ina zota Sandy chuan a han ngai to awanga ni e atia shona chuan karing reng ani thilpoi tak chu engsa khwa po hian thil reng hi thlir dan chin to kania thudik hi a then chau an hmuthiam thin ani atia Sandy chuan langstratinen inin ang tan ta hle mai
atia shona chuan Sandy chu min tumina thlem ngara thil siam tin reng te in pum khatna le in mil thlap na thu te chelin kanin mil theilawani chuan keima ania diklo a omani mai ti zongin na satakina beya Sandy thudik chu nangma a om to alom apeng pakhatini Sandy nangma kha pathian chu ini derasin in shelo mai ani kha shona chuan atia Sandy chuan aril ruwa thamuan riau na nei tatlatina in shia a shon ka inwa milve don ta in ka shia atia shona chuan Sandy kut chu alo hum saka chuti lai chuan bum turam huai chu Sandy hnunga dingin thlamuang taka turin ama chu alo shilmol mulani ti reng Sandy chuan a shelo vantir ko captain talale asipai pol te chu biak ina anin mukhom le a tuntum chu an hlimhlom hle a anin dona chu te tham deuh ma se ne na an chana wangin an lom hle ani tala chuan biak in hming ziak na le kha chu en pa in kan lam tang te chu hengmi te hi mo ni ati a British ram lama omchin samrong sen thang mai skio na chuan captain mi chu kan nei nual to in kan shia khang ho kha ero chu kan mi thar chen khatte chawan ni kha atia tala chuan le kha chu en pa in John Coleman ale Patricia Coleman te hi engian an atia skio na chuan khami te kha an tangkai hle ani ni zana po thingthi in ti takzetin an tong tai atia ani le Andy ale June 4 city te hi tala chuan atia skio na chuan berambo te kha an ni United Christian Church in antui halna an phushuk zo lowa wangin an chhuah sana naktuka biak ina kan ron shwayang fapa pakhat rona an neya ani po chu pathian zong mi ve bukani atia tala chuan midang te po hei an la om nuale gailo mithar te hi an hming zia bil zel sela mun khata shwai khom la tongtai sela kadu ani atia mingziak na chu la in gailo chuan captain heta I om hi rafara hiana chia em atia tala chuan keini pahni hi chu kan omna chin hi kan she chiang dun khop mai atia gailo chuan chuti ni chuan in beya tul thwai don avani om ve atia tala chuan engpo ni se tuna mai chuan be thei kan ni ri tlat lo chongtrai na tam tok kan hmu ma chuan kan be thei ri lawang ba al rafara hi khotelal mai ani lawa thilte thama a in nam hnoi ngai lo a omna pia nga chuan thil lian tham tak a boy pui zel thina ni henglaya kan thil mu le shiat te po hi ama don lok vekani taka marshal hi engia chanchen ti ena zota gailo chuan ka shiat danin marshal be tu musit tu chu a hlo chama wangin ba al rafara a thin rim hle ani ome atia tala chuan aloni takchu marshal hi thla tham chi ani ri lawang venghim turin sipai thanem tok tak shwaila kalngal ro atia gailo chuan chet mai chak to tir hriat takhian angun hnam a phoidon ran thina ma se tala chuan in beng dai sham ro ala hun ri lo pasal tha gailo ala hun ri lo atia marshal ale bernice chu office omin lehkhahlui te chu anching fel dun mol mola editor masa tet harmela kha alo chingwong ema andu apiang chu olsam takin an muzung zunga marshal chuan lekha pakhat chula chuakin hi enge ni ngai atia an pahni chuan July thatir lam zertop ni chanchin bu chuak chu an thlek duna Aston Clarion chanchin bu in college ho tu te ati hming chiat thuwa lung oilo na karon thlenani kan chanchin bumi te hian an thu chhuah tur hi adik le diklo fia ma sathin se atha ang ti chu a han siara bernice chuan ka hre chhuwa ke kha Eugene Baylor an hne na changa kan hmu ani take athu puipo strachanan audit turina ti ani hi atia a han chiar zom zela college thunei tu ten du lo hle ma se college ho tu pa ber dean strachana chuan Whitemore College sum chu endik turina ti a sum mang dik lova puna a omwanga ni ti chu aloin ziaka bernice chuan a han keule a lekha pakhat chu a han chiara college ho tu ten strachana an soisa ti thu pui hnuaya chuan Whitemore College sum enkol tu Eugene Baylor chuan an ho tu pa strachana chu mo phurna hlen zo lo le diklo taka na thoka pu in a he kani ti hi aloin ziak le a marsala chuan ka she thiam don ta he thil hi atui tang lo hle mai
ta hian chanchin bua a chhuah dan atang hian thil a hre thui hle ti alanga thil rima hriat lutuka wang hian an ngai theilo ani hi teta le strachana hi an loin kom ngein an loin mu fo bok nen atia ama vek chuan heta hi adangala college how to te chuan an college how to pa ber strachana chu atna atlin lo tia pu in bang turin an shil ti ani hi heta po hi adang Whitemore College leibat za chu cheng makta duai fe ania chu wangin he college hian har satna lian fe atok don strachan ti ani hi Bernice thil in zon vel dan hi shethiamem ti ina zota Bernice chuan o shethiame he college thunei tu te hole district judge te chief of police te yang te ho zong hian lang strategy an zom veka ma se zom lo ang vekin an lang ani hi atia marshal chuan tet har melapo alotia Bernice chuan ani don take ma se ani chu strachana lam chang ani lom ni atia marshal chuan ni e chu wang tak chuan strachana nen an pe chuak ta reng ani hi alotia Bernice chuan tuna chuan a thu chuan engkim kan nei ta a jela ka tan nen te khan a inzom thei hian lo mo atia marshal chuan inzom thei mai thei khalaya le khatla kha enge ni ti pa chuan a chara krugari a intihlum ti alonia marshal chuan ilai zone no thi chungchang hi chu soikai du lovia wang ti ro atia Bernice chuan atul te chuan a poi hleinem khata po kha a inziak lom ti chungin January thla chanchin bu thuziak in tha na rap thlak ti chu akoka ama vek chuan Pat Kruger hi apindana an mulova hol hnuailam pindan ruak pakhata an hmuwa chulai mun chu afian riala wangin zerlai chen khat ten le kha chhiar nan an mangchin ani ome ti in lung chetakina soya marshal chuan le kha chu alo chhiara Pat Kruger kumsom pakomi ruang chu sarwakin charani a ashoka thuk taka zaina muam ma a college zong a ngonga athi dana ero chuan tu ma thuse tuan omlo ama in tilhum ni inan ngai ti hi alawin ziaka Bernice chuan kha tak kha ka thin tirim tu ani ama in tilhum anga an than tir tlat kha pati hi ka chiang hlea ama le ama in hlipin ashoka a in zai hau lowang ti ka chiang ani he thil chui chiang tura helai muna local hi ka ni reng ani atia aril ruana ti ashiat hlea marshal chuan athina hnu ma chu kan va thli thlai do nem ni ti in a han rona Bernice chuan an hostel vel chu ka en fel vek to a arwangan hmuna hmun ngei po ami mal bung ro te po ka endik veka hostela ho po amal malin ka kom veka police report po ka ena amai ro chu hostela apindan lo puinu chu alo chuak man to a tun thleng hian a omna ka she chuak thei talawani helai hmuna oma chuizel hi ka tumta a chanchin bulama hian hnu ma kalo nei ve to china na mu po ka ol sampha ta ani hi atia marshal chuan ole ka thei angin ka tan puyang che nangma chawa I boy pui zongin a thalowang atia Bernice chuan ma se ti boy che ka du lawani atia marshal chuan minti boy don hleinem arang thei ang berin he thil hi kan boy pui ngal turani khoilaya emo thil diklo in phum ru a nge yang atia tunchumatan chuan kan du tok le photanga episode le a chuan bung som pathum na atangin kan ngai thak chhun zom le don nia